ก็เลยขบุกเก้นที่อิสายาสมลีตั้งอารุกสิลฟีนะอิสายาบุ้งสมลีตั้งอาบุ้งสมรุกสิลฟีนะที่นิยมตักนี่เสก็สวยชวลไม่ไทยสังที่มิโซรัมเพรสเบเตอร์นก็ฟังสังที่สมนี่พลีปุยติงซันเดย์สคูลส์ไลบูอิสายาสมลีตั้งอารุกสิลฟีนะที่อันนี้Reverend Van Lol nun mooie zongte ti ook op hij zongte ti tur ni ingasia Senate Literature and Publication Board ti ani Voin hi jun ni som pangania naktuk hi som parukania chen hi na chan chu ana kol eng som ni bakwa atanga nga hei bracket arun ta hei bung ani karinga bung nge chang chu ka hret chiang lo pa lo hret thiam ro drugs addict ngol ve mai khani kan cher chuak ve sim mangai kan cher ve sim mangai lalpa chu tiam chan dam na kol eng chu alo lang meka lalpa tan puina chu alo thleng to don ani lalpa ko na bengchi a sima alam hoi chu atul to tak seta bung somli pakwa atang hian isaya thukal hmanga hian thil dang lam deuh mu tur om nuala a hmalama kan hriat ngun tak thil then khat seiri khro tawak lo a om nual mai chung te chu kura antia kura ti hi adi kang mo kura ti ni om tak ani kura anti mai milem biak athak ziate lalpa masaber le atober te le engkim chunga thunei tu bung chang ti vel la ma bracketing ke thiar tel lawa ti te hi thil then khat soina tongkom dang man a om nuala entirna Jacob le Israel ti thin chu Zion Jerusalem ti in soita deuh zel boka ti in a soita deuh zel boka chia lo hel mang tia soi thin chu tuar tu Israel ti in soi ani ta zok khovel din tu lalpa chu khovel chandam tu tia soi ani ta zok bok ani zirlai somni na Israel namdang te ti eng tu chiar tur Isaya mu somli pakwa chang khat tanga chang sari o thliar kar te ka thu ngai thla ula hlat takata mitin te ngai thla bok ro lalpa chuan chhul atanga rengin mikova kanu phum chung atang rengin kahming alo soi to ka hi khandai hriam tak angin asiama akuta chuan mithuk ru thal no tlet vara misiama athal
sorry guru oh a thal bo ma chuan mi khung tatlata tin ka hne na nang chu ka chia hlo ini a Israela choi moya Israela choi moya ka omna tura chu ini ati a ke ro chuan a thon mai in ka thok rima engma alova le borok maya ka tha ka senga nima sela ma thei lovin ka chunga ro re na tur chu lalpa hne na ani a omni mirul na tur po chu ka pathian hne na ani a omni ka ti a changana tin tuna chuan lalpa Jacob hoa ne a ruai le nan le Jacob ho a ne a ruai le nan le Israel ho ka chiar thaliang tin tuna chuan lalpa Jacob ho a hne na ruai le nan le Israel ho a hne na ruai khoma an om nan a chia hlua om tura chhul atanga mi din tu chuan a saya lalpa mitmuin miza om kani si a ka pathian chu ka chakna alo ni ta boka ani chuan Jacob ho nam te tundin nan le Israel ho zinga humhim na te chu omtir le nana ka chia hloa I om hi thil te takte alani zentel te tieng tu ka ruat bokang che kol kil thlenga ka chandam tu wa I om theina turin ati a lalpa Israel ho tlan tu le an mithiang hlim a chuan mi te musita nam ho ten riawa rorel tu te chia hlo hne na chuan heti hian ati lalpa rin oma Israel ho mithiang hlima nangma thlang tu awang khan lalten an hmu anga an thowang milian te pawhin chibai an buk ang tiin thuvon ani chuan Jacob ho hnam te tundin nan le Israel ho zinga humhim na te chu omtir le nana ka chia hloa I om hi thil te takte alani zentel te tieng tua ka ruat bokang che kol kil thlenga ka chandam tua I om theina turin ati a voina kan zir tur hi chia hlo
lā pahnih na ani chiahhlawh hla pahnih chiahhlawh hla pahnih na ani a chiahhlawh hla pahnih na ani lalpan hmun tina dar Israel ho te leh hnam dang te chu a thu ngai thla tura a sawm thu te chiahhlawh chuan thusei tura Pathianin nupum chhung atang renga a ruat ni a insawi thu te rongbol na beidon thlak tak hmawchhawn tura ko ani thu te hnam dang te ti eng tura lalpa chiahhlawh hnam chu kai harh tura tir ani thu te kan zir dawn ani kan zir ang biang lalpa chiahhlawh hi tu nge tih bel fuh hi lalpa chiahhlawh hi tu nge tih bel fuh hi thil awl ai lo tak ani zawl nei pawh ani mai theia Israel hnam a bikin saltang zinga Pathian laka rinawm te pawh an ni thei bawk a Israel hnam pumpui saina pawh ani thei bawk thuhlung thar eng atanga thlir chuan Mesia lal Isua chuchang hrilhawkna ang puhin a ngaih theih bawk pakhatna lalpa chiahhlawh ruat lawk a bung leh chang tih vel hi chu engmah bracket hi chu ka rawn chhiar dawn lo a thu hi ka chhiar pop dawn ni chiahhlawh chuan lalpa ruat leh kauh ngei ani tih fiah turin Jeremiah anga nupum chhung atanga ruat lawk ani thu leh a thusawi pawh a phuah chawp ani lo avangin nam nul thiang ani lo thu te nam nul thiang ani lo thu te awi duh lo chu Pathian hnial tihna ani hial dawn thu te sawiin a thusawi tichuak turin hmanraw pawimawh tak a hmang ani he chiahhlawh rongbawlna hian Israel dar ho leh hnam dang Gentile te a hual vek dawn ani lalpan he chiahhlawh a thuam dan hi a mak khawp mai kaka hi khandaih hriam tak angin a siama tihian a entir nia lang chu sipaichakna ang nilovin ka a thuchuak hmanga rongbawl tur ani a thu chuan mi thinlungah a thawk dawn ani tih hi ani Bible leh lintharah chuan ka thu khandaih hriamah a chan tira tia dah ani thutak hmanga ram la tura thuam tihna ani Israel saltang zinga Babylon Pathian te lama lungleng tlat an awm a heng ho hne le tur
hian hetiang nga thuam hi a ngai ani a kutah chuan mi thukru a tih hi hriahlawh chu lalpan a awm puiin a hum him tlat dawn ani tihna ani thal nawh tlet varah misiama tih hi thal chuan khan daih leh ngun hna min a thlen phak lo hla tak ami a kap phu thei ang hian chhiarhlawhka a lalpa thu chhuak chu khawvel ram tina mi ten an dawng pha vek dawn tihna ani ang lalpa chuan a chhiarhlawh chu a thal bawmah a khung tlat tih kan hmu a chhiarhlawh chu a hum him tlat a tih zari ngai a chhiarhlawh chu a hum him tlat a chutih rual chuan a duh hun a piangah a hman theih turin kauh phak maiah a awm reng thin he chhiarhlawh hi a thupuan avang hian huat leh tih duh dah tawk thei reng ani a chuvangin humhimna amamaw ani changthumna hi zirmi ten kawng hrang hrangin an hrilhfiah a chhiarhlawh emaw zawl nei kal tlang emaw a lalpa chu chawimawi a awm tur thu te zawl neiin Israel te a hneh hunah lalpa chu Israel te nunah chawimawiin a awm dawn tih te hi a kawk thei deuh vek a Israel te in lam let hunah lalpa chu khawvelah chawimawiin a awm tawh dawn tih hi a tum ni a ngai ila a sual tam lovang Bible leh linthara pawh ka chhiarhlawh chu ini o Israel nangin min chawimawi ang min ti tia dah ani pahnihna chhiarhlawh hna chu Israel te hawikir tir ani a thawn maiin ka thawk rim a engmah lovah leh boruak maiah ka tha ka seng a tih hian chhiarhlawh chuan lalpa lam hawia in lam let tir tura a beihna ah a hlawhtlin loh avangin a bei a dawngin a rilru ana hle tih a kawk chhiarhlawh chu hei aia hnahau tak zawk pek ani a chu Gentile te tih en ani Gentile te tih en chu Gentile te tih en ani kan chiar sual sa ve he hna hi Israel hnam pumpui tih tur ani a mahse a hnam anga an hlawhcham avangin chhiarhlawh kutah dah ani ta chhiarhlawh kutah dah ani ta
do chia lo ta da ani ta hlo ani thu thlung hluia hian lalpa ko te na hi thu thlung hluia hian lalpa ko te na hi a hau tak dawn awangin an hnial na sa in an hupur thei khawp mai a mosia pawh nasa takin atanga ka hming alo lang mosia Bible tanga ka hming pawh hi ani ve tlata mosia mizo chuan mosia ani fiam tu hian mosia min ti hin fo ni maro chu mizo tonga pawh ani lawa English ani a Moses ani Mosia tia in ko lo tur ani a Moses tia in ko tur ani mizo tonga min ko duero chuan la hruai zel zela ti ten oma chang chuan kan then kapu ai chinga famta khatwan pasi ti hian ko sina Moses ti kha ti tia pasi tia min ko nge ani ka helawa kas kalau zot ngai mi alawa aboral nu hian ka ril ruah hian a reng thina ka hret chuak thina pasi ti hian mi ko tlat nga tinge pasi min ti ringot zona ka ril ruah hian lo tluk thina zona chang ka lo hrelo kha ka ui khawp mai a min boral santa sia ka pu ai chinga ka ui khawp mai ka zot man ta lo kha chung tu chuan zol pawh in kan soilok ani khoi chin nge ka me mosia ti lai vel tang khan ni mo kan sia mosia pawh nasa takin atanga Isaiah te Jeremiah te pawh chu ti tho chu an hlo tin lo pawh in an mani an in thiam theina turin an in tlawh khalh thina kha ka tih chi ani lo ka tih reng kha ka duh lo ka tih reng kha an tih theihna turin an in venglawk nasa thin ani chiar zum zelang lo ning te mo nin du khop mai heti angai thak hi mi rul na tur pawh chu ka pathian hnena mi rul na tur pawh chu ka pathian hnena ani a awm ni tih hi a rawn bawl na a hlawh tling lo mahse chhiah hlawh chu lalpa tir ani awangin a lawmman chu a pe dawn tho tih a sawi na ani chhiah hlawh in hnem na chu lalpan a hnathawh chu a theih nghilh lova a thawh hlawh chu an la pe dawn ani tih hi ani pathum na zentel te ti eng tu leh lam let tir tu ani helai hlawmah hian chang hmasa lama kan hmu
chia lo chuan lalpa ko le tir ngei ani sia a sei kha a sei non le a zentel te ti eng tu ra ruat ani na chu fia takin atar langa he chia lo hi Israel nam niang ngai pol le zol nei niang ngai an ve ve hetia chia lo a ko ani na seinon fo hi a hun lai boruak a chuan a tu hle ang mi then khat a bikin an hruai tu te zinga ring hel pol an om thin awangin bung somli pakhua chang ruk Jacob ho nam te tun din nan le zentel te ti eng tua karuat bokang che ti hi chia lo chu Jacob ho tun din le Israel thar din chau ni lo a aya ro pui le zau zok zentel te ti eng tu atana ruat ani thu soina ani Israel te chan chua na hi Isaiah pahnih na hian an hnam bil chauh ni lo khawvel huap ni in a sawi thina hei hi Abraham a hnen a thutiam namtin thoven na tur ti fam kim na ani theiang Israel te hruai khawm tur le khawvel hnam zawng te ti eng tur chuan Mesia Pathian hriat thih rawngbawlh na lo hi chuan a huap zo dawn lo ani nam ti thoven na tur chu lal Isua rawngbawlh na lo chuan a hlen chhuak zo lo va chuwangin lal Isua rawngbawlh na hlimthla kan lo thlir lawk ngai ila a dik awm e bung somli pakhua chang sarih mi te musi ta hnam ho ten riawa ro rel tu te chia hlo tih hian lal Isua hlimthla a phok le zualin a lang he chia hlo hi mi te hmuhsit hnam te thin hrik lal te ti duhdah ani a mahse lalpa chuan a kutin a chelh renga a hun taka ala chawi sang ve dawn ani chuti hunah chuan ti duhdah thintu hnam le lal te ngei chuan mak an ti anga chibai bukin a hmaah an bawk hup tawh dawn ani voinak kan zir lai atang hian mi te ti eng tura rawngbawlh na hna hau tak zia kan hmu ring hnel tu le dodal tu kara rawngbawlh na bulṭan a ngai tlat a rawngbawlh na beng khawn duh lo te avanga harsat na le
ti du da tu te laka turna tam tak machon angai bok ani zo trek sei ho tur tlem zong yen tho ani to chia lo na thoka thanem ngai taka rongbol thin ring tu te nuna thil beidon thak tak a thleng thin he huna tak hian tur chhel angai em thina thora hmu mai tur awm si lova rilru anat vong chang a awm thin zentel te ti eng turin Israel nam chu ko ni ma se an thlen zo lova an ai o zuda nam Davida bul pui atanga lo chor chuak Mesia kowa an lo in ngata ani chu na chun zom tur chuan Isua Krista thisena lei ataksa ko hran chu lalpan a thlang ta ani tih hi zirchhawk ila a tha hle ang sawi ho tur hi kan thiar ve hrim hrim nge sawi ho tur pakhat na tun laiah hian nupum chung atanga rongbol tura a bik taka serthlawm hi an la awmin kan ringem rongbowlna hlawhtling pahnih na rongbowlna hlawhtling tehfung atan enge kan hman ang ti kha naktuk pathian ni Presbyterian ko hran puiting Sunday school zirlai tur ani